Le zanin thlenga Pathian kaihhruaina ropui tak mai kan chan avangin a lawmawm hle in ka hria a. Hei tunlai khawvel ah hi chuan mi hian changkang tawh khawpa tin an hman lo bawk a. Changkanna hian tulna eng emaw tak hi a rawn hring chhuak a. Mitin mai hi kan tul em em theih dan tur hi min rawn ngaihtuah chhuah sak a. Kut hnathawh lampang eizawnna hna rim tak thawk thei lo tan pawh kut a sih neuh neuh tur hmanhlel taka beih tur hi a awm ve reng tho tawh a tunah chuan a tu amah hi busy lo tul lo tak tak hi an awm tawh lo. Nu ho pawh hi an eirawngbawl karah pawh an sik melh melh reng peih tawh. Chuvang chuanin hna tul hi a tam leh lutuk tawh a tunah chuan. Chutiang ang karah chuanin Pathian thu Ngaihthlak tura kal te har hle tawh a, chhan chu nakinah chuanin mahni in atang hian kan la inkhawm mai ang tih pawh thuhriltu in amahin a sawi anga keinin internet atangin kan lo en mai ang a, a nih loh leh a ka kal peih loh thianna nakinah hi rawn thawn mai rawh a thusawi chu kan la inti mai mai. Chu chu hun lo la thleng thei tur a ni a. Chuvangin hetiang anga in unauna in kan relationship tam tak hi chu hun hian leh keimahni tuna vang hian min la tihchhiat sak hret hret dawn ni te pawh hian a lang a. Tunah chuan society ang hian la awm te Mizo te helaiah duhrual takin la awm thei pawh hi ropui hle a. Mahse sap ramah kan awm vang hian sap society ang maiin mahni thenawm pa hming pawh hre lo hian nakinah chuan kan la awm mai ang tih kum tam tak an inthenawm hnuah pawh thenawm pa hming te pawh hre chuang lo te chutiang ang khawvelah chuan kan che tlat mai a. A tir atang te hian kan kal dan tur keimahni ah pawh kan inzirtir a, chhungkua ah te pawh kan inhrilh mawlh mawlh leh ngai. Keini chu kan ni ber lo tih kha kan inzirtir mawlh mawlh loh chuan keimahni ah hian harsatna a awm thei fo thin a ni. Tin, hei tunlai kan sawi ang khan khawvel changkanna avang te chu thu khatah lo dah ta ila, a bikin international speaker kan tiang chin ho phei chu anmahni sa pawh ah chuan ni thum bak hi hun an inpe ngai reng reng. Saber ah hian international speaker ang chi hi ni thum an pe. Enge chhan tiang aw ka tia an sawi peih loh vang leh sawi tur an hriat tawh loh vang lam ni lovin mihring a ngaithlatute zawk hian eng Pathian thu a ni maw thu ngai nikhata a luh tlut tlut reng hian kan confuse kan chi ai phah zawk fo thin tlat. Chuan tun kar kal ta te khan thil kan zir ta hi kan zir chho zel dawn bawk a, tah chuan a ziak a lo ziak lo tan phei chuanin kan kal liam hnuah hian engzat tak hre zui ang che u tih ka ngaihtuah ta. A tha khawp mai tih chauhin hre zui ang tih ka hlau. A tha khawp mai tih bak hi sawi chhuan tur reng reng hre lo hi kan ning fo thin tlat a. Chutih karah chuan a hun lai hi a pawimawh zel a, Bible-ah chuan kan ngaihthlak angin tun hi hun lawmawm a ni a ti a. Tun hi a tih chuan chhan chu kan ngaihthlak laia Pathianin min biak lai te, kan hun neih lai taka Pathianin a kan thuhriltuin a thusawi lai kan thinlung a lo luh lai te, Khatiang ang kha a pawimawh thin lai ka nia chutah chuan kan thinlung kan kawngkhar kan hawng a, khamia thu kan hriat khan pawh zui ka thinlung rang taka kan chet loh chuan keimahni ah hian kan kum bo leh mai mai thin a. Hun hian keimahni nuna kan thil kal ta tam tak te, thil tha tam tak kan tih tur te min liampui a tam em em tawh thin. Chuvangin ringtutena Lal Isua nung kan zuina kawngah hian Pathian thu ina a sawi ang hi kan rilru hian zawm tum thin ila. Keinina zawng zawng kan tih leh Lalpan zawng zawng a tih hi a in an loh chang hi tam hle thin. Zawng zawng kalsana zawng zawng kalsana amah hnung zui nia kan hriat lai ni. Pathian ngaihdanah chuan pakhat mah kan lo kalsan lo ang tih. Petera nunah te kan hmu a, Petera ngaihdanah chuan len paih thak khawp khanin a zui ve a ni a, a len deng lai khan a eizawnna kalsan thak kha a ni ve tlat mai. Len denga la awm lai Lal Isua'n min zui rawh, hringmantuah ka siam ang che a ti a. Pamak tak khi chu ni a len a hlut ve tawh dawn nen an paih ri chhak tak zui ve nghal mai thei. Lehlamah chuan tunlai thlirna atang chuanin pangaihsam tak chu ni ve hrim hrim zawk. Tah chuan Lal Isua a sawi ta a. Lal Isua hmelah khan beisei tur hi a khat hian a khat a ni. Mihringte hei tunlaia mithiamte chhut chhuah danah chuan tlangval sang tak mai, hmeltha tak, hnar lung ngah tak mai, chal pherh zau tak nei niin an sawi Lal Isua. A hmel, a mitmeng zawng zawng te pawh hmangaihna leh tlawmna, khawngaihna hmel an hmu thin a ni. Chuan, khang zawng zawng piah lamah khan Peterana a zui chhan ni tur chu tun hma chuan Pathian nu leh pa tena an tet lai atang an pian tir atanga an ruat mi khi Nazareth an ti a. Chung ang ho chuan an tet lai atangin an sam te an kat ngai lo, an tan ngai lo, an zuah thin a. Chutiang anga zuah hnawk, Vaipui thiam zuah hnawk satliah ringawt ang ni lo khan kan Lal Isua zuah hnawk kha chuanin fel fai takin a sam kha a awm ni ngei tur a ni. Chuvang chuan a hmel atang mai bakah khan a sam atang khan Petera pawh hian hei chu Nazareth ruat mi, mihring danglam mi a ni tih hre theiin a zui ve a ni a. Beiseina sang tak nen zui. Mihringte thlirna atang chuan a nu leh pa, a chhung leh khat, u leh nau, a nupui fanau te kalsan a zui ve. Mahse a zui rei tulh tulh khan a mizia kha a zui chhan chu a rawn phai lang ta reng. Beisei a nei a, tisa thil taka beiseina nei a zui lo reng. Tisa thil taka hamthatna beisei a zui lo ni reng mai. Chutah chuan Lal Isua tu pawh ka hnen a lo kal chuan a nu emaw a pa emaw an tih chhoh tak ah chuan an hma ang tan tlat mai ni zirtir te. Chutah chuan Petera chuanin keinin engkim kalsanin kan zui che a an ti ta. Helaiah hian an rilru chu a chiang tan tawh a, beisei, tisa thila beiseina nei a Lal Isuan an zui a ni a. Chu chu a pawi hle. In leh lo nupui fanaute kalsan a Lal Isua zuitu khan amah a lo inkalsan tel lo a, kha kha Pawina ber chu amah kha a lo inkalsan tel thin. Krista nungzui kan tihnaah hian nakinah Pathian min rem min ruatsak chuan hun tha te Lal Isua kan phatsan fo na thin te sawi kan la tum a. Engvanga phatsan thin nge kan tih te. Le Petera chu pawhin Lal Isua hnung a zui kha a phatsanna chhan te a kinah Pathian rem a tih chuan a sawi a. A bul ber zawkah chuan amah a lo la inkalsan reng reng. Amah a inkalsan tawh tu ah chuan amah chu chhung lamah a inkhen beh tak hnuah chuan khen beh nun a neih tak hnuah chuan hlau pawh a nei tawh. A history Petera chanchin chhuina zelah chuan a thih dan khawvel a hun hman tawh danah chuan hei zawng a che nasa em mai. A hnung zui Lal Isua khan Isua ang khanin kheng bet rawh u an ti a. Petera chuan e chutia khen ve tlak ka nei. Kei chu a letling zawngin min kheng ve lo a ti. Chuvangin a letling zawngin Petera hi khen ve in a awm a. A hun tawh hman dan chu mahni a inkalsan tawh hnuah chuan engmah pawisa khat mi hnuah chuan Pathian thlarauin a hman nasat zia amah hmangin mitthi te kaihthawhin an awm a. Pathian laka intluk luh ngamna nun tak tak hian Pathian a chettir thei chauh thin hi lo ni a. Katak-ah khuan Orissa-ah hian kan awmna khuaah hian thianpa ka nei a. A hming chu Benjamin a, Benjamin ka nia. Chuan an hnam hming chu Behera, Benjamin Behera. Zirna lamah chuan MA Economics a ni a. Catholic a ni a, piantharna awmzia hre miah lo. Pathian thlarau in vawikhat chu a thinlung mit a tih van sak piantharna awmzia hre ta. Lal Isua rin mai hlutzia leh a nun zawng zawngin Catholic atanga chei lian a ni a. Chutah chuan Lal Isua Krista an pawm, an nei tak tak, an rilru a tih si. Mahse, ani chuan a duh tawk mai lo va, vanram kal nan a engkim atan tawk zo hian a hria a. Chuvang chuan Catholic a awm reng pawh rem a tha in a hre lo a, amahin bak chhuakin Pathian rawn te bawl thin a. Kan awmna hmasa ah chuan inthenawm hnai deuh rauh hi kan ni, kan inlan lo hle a ni. Tah chuan vawikhat chu a fapa kum ruk mi awm vel lek hi a dam lo a, serious khawp mai. Eng natna la awm chi tak nge nih phei chu kan hriat sak lo va. Tah chuan. A nupui, a chhungte leh thenrual tha pawhin damdawi in pan lam turin an ti a. Mahse, Pathian ringtu Benjamin-a chuan e, Lalpan min tihdam sak dawn alawm a ti tlat mai. Tah chuan beisei loh tak leh thil mak an thlak tak mai lo thlen thut mai. A fapa chu chang ta tlat mai. A fapa an thih takah chuan a nupui chhungte chu an rawn inhawn khawm ta tak. Tah chuan an rawn an khum ta. Nangmah vang a ni. Damdawi inah i kalpui duh loh vang a ni. Tih khan an an khum bawk a. Thedam khawveng zawn zawn tlan khawm tawh bawk a. Inhmawhpuhna nen naupang mitthi avang chuan An thianpa chuan an zi lui lui tawh a, a nupui chuan naupang ruang chu a pawm a, a kuah a, a fapa thi chu a tap a, tuar har hle a ni, mipa naupang kum pil lek a bo ta thut mai chu. Tah chuan thianpa chuan hetianga kan thutna ang satliah folding chair kan tih ah hian thu Pathian hnenah tawngtai thinlungin Lalpa ka fapa hi ka phum tawh mai dawn nge kawng dang la awm em? Pathian chuan hriat theih tur ama beng ngei a ni hriat theih tur khawp hian tu pawh kei mihring chuan heng ka tih ang te hi a ti ve ang hi ai ropui pawh hi a ti ang tih kha a beng a rawn na zawk mai. Mah ka ti em em mai a, Lalpa ka aw hriat hi i aw a nih chuan rawn sawi nawn leh teh khawngaih takin. Tah chuan Pathian thu bawk chu tu pawh kei mihring chu heng ka ti ang te hi a ti ang a, hei ai ropui pawh hi a ti ang tih kha an hre nawn leh ta ni. Tah chuan Pathian aw a ni tih hre ta, tah chuan tho chhuak ta a. Mipui tam tak mitthi a fapa thi vanga lo kal khawm te zingah chuan Ele tunah hian Kristian in inti vek a, ka fapa a nun theih lehna tur atan tawngtai ngam in awm em? Tumah chhang ngam an awm lo. A ni le. Ka fapa hi a rin a nun leh theih ring in awm em han ti tumah pawn an chhang chu. Tunah hian rinna a min dinpui ngam lo tur chu he inchhung atang chhuak vek a ni. Ngawi thup a at thlak tur awm chutiang anga rawngbawltu mitthi tawh bula ang kha. Tah chuan kal phei ta a, a nupuiin a fapa ruang lo pawh a lo tap ngawih ngawih hnenah chuan tap tawh suh. Tunah khan bang la i bang hlen tawh. I fapa avangin i tap leh ngai tawh lo. Tah chuan a nupui chu la inhnit hlawk hlawk chu a fapa banah chuan a zuk kuai ka fapa. Lalpa ropuina turin Lal Isua hming tuna lo tho rawh tih a fapa chu rawn tho zawk. Tah chuan mipa naupang fel tawh a ni kum ruk mi lai. Mak ti lo reng reng leh chak lo reng reng an awm lo Pathian ropuina lo lang ta chu. An thianpa chuan ka fapa Heng ring lo mi, nangmah ring leh thintute ho hmaah hian Pathian ropuina turin tlan rawh. Mipa naupang chu inchhung dungah chuan tlan ta rawh. Ka fapa lo tlan let leh rawh. Lo tlan let leh. Chu mipa naupang chu tunah chuan college a kal tawh. Amah ringtu tan chuan tih theih loh hi a lo awm lo chiang mai a. Pathian ina a engkim kalsan te tan chuan an thatna tur, kan thatna tur hian engkim hi lo thawk thin. Keini chuanin keimahni ah hi kan lo inkalsan lo thin a, chu chu pawi ber mai a. Le, Pathian thu lamah chhiar anga kan lut tan. Jeremia bung khat. Chang li tang. Tin, Lalpa thu chu ka hnenah lo thleng a, Pum chhunga ka siam hma chein ka hria che a, chhul ata i chhuah hma pawhin ka serh hrang che a, hnamte hnena zawl neiah ka ruat tawh che, tiin. Tin, kei chuan, He Lalpa Pathian ngai teh. Thu ka sawi thiam lo, ka naupang si ka ti a, Lalpa erawh chuan ka hnenah heti hian a ti a, Ka naupang ti suh, ka tirhna che apiang hnenah i kal ang a, thu ka pek apiang che i sawi tur a ni. Anmahni avangin hlau suh la, chhanchhuak tur chein i hnenah ka awm e, tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Tichuan Lalpa chuan a han ban a, ka a khawih a, tin Lalpa chuan ka hnenah ngai rawh, i ka ah ka thute ka dah ta. Ente, hnamte leh Lalram chhungah te, pawt chhuak tur te, hriat tur te, tichhe tur te, paihthla tur te, siamtha tur leh din turin he mini-ah hian ka dah che a ni, a ti a. Pathian thu kan zah tan malsawm rawh se. Pathian thua chiang em em mai helaia kan chhiar atang lo lang ta chu kum chhunga Ka siam hma che in a hria che Pathian min hmu. Nu chhura kan awm hma pawhin Pathian min lo hria ni che. A va han chiang ret ret tak em. Chhula kan awm hma, chhula ta kan chhuah hma, nu chhula ta kan chhuah hmain a awm hmain min hria, chhula kan awm lai kan chhuah hma khan min hria nih chu. Vawinia lo awm zawng zawng hi, helai lo inkhawm zawng zawng hi tihpalh a he khawvel a lo piang chu kan lo ni lo chiang mai phawt a ni tel. Keimahni tihpalh a lo piang hi pakhat hmain kan lo awm lo reng reng. Mihringte thil danah chuan piang lo tur a van duai a engtin nge kan tih ang tual lai fa te kan han inti a, mahse ngei zawng zawng pawhin sa Pathian hriatpuina lo chuan piang a lo awm reng reng lo chu. Vawinia hian kan nu leh pa emaw tu pawh ni rawh se, kan nu leh pa te aia hmaah hian Pathian hian chhunah hian min lo hre daih tawh a, chhuna kan awm hma pawhin min lo hre zawk lo ni chu. Pum chhunga min siam hma a lo hre tu, siamtu min neihtu chu Pathian a lo ni. Min va han hre bul teh reng em vawinia hian Pathianin min hriat bul zia hi. Chuvang India kan thupui tur chu Pathian mittir awm zia, Pathian ram tana chet chhuah chungchang kan sawi dawn a ni. Hei tun kar hi kar danglam bik a ni dawn a, a awmzia chu Mission Hapta kan hmang dawn a ni. Mission Hapta kan hmanah hian Mission lampang kan hawi dawn tih hi kan rilru lamah lo hriat thar leh ila. Mission rilru. Jeremia kotu chuan a din dan mak zia chu chhul a, a nu pum chhunga awm lai lo chu a hma atang hian lo buatsaih tlat mai lo ni chu. Vawinia min kotu hian a min lo va han hre chiang teh lul e. Mahse keini chuan chhuan lam kan han siam nasa khawp mai. Kan chhuan lam zawng zawng hi Pathian chuan a chhanna a nei vek mai. Mosia chungchangah chuan chhuan lam Mosia'n a siam nasa mai a. Pathianin hawhte ka mite ṭap leh rum chu ka hria a, anmahni te chu an hmelma te chuan an ti duh ta a, tunah hian an ṭap leh rum chuan ka hnenah lo thleng ta a ni, hawhte ka tir ang che, a ti. Mahse Mosia'n engtin nge ti a khaih? Lalpa. Thu ka sawi thiam lo. Ka dam a awk bawk si, thusawi ka thiam ve lo. A dam awk lutuk. Mosia dam awk hi kan hriatpui ta lo a, mahse a aia enge ni speaker tur, a thusawi sawi chhuak tur a awm tak avang hian Amaherawhchu hnuah hian a dam awk chungchang hi a rawn lang ta reng reng lo. Mahse Pathian thil tih theihna chuanin kal ta mai se chuan dam awk te pawh kha mawi phian dawn te pawh a ni mai a ni. A tu an sawi tur tak a sawi fuh mai chuan mahse mual then a then palh erawh chuan A thian pakhat dang awk em em mai hi a lo awm a, kan unau hian in ang em em lian tulh mai, hau tulh mai, ngo puak mai hi a ni. Sailo family an nih tak ang tih takah khan an duhawm tulh mai. A nau zawk hi a dang hian awk em em mai a. Naupang ho zinga an han infiam reng reng te pawh hian Mi sawi ang hi sawi ve hman lo. Tah chuan khatia an infiam lai khan le naupang rual awm khawm laiin cho a ka rawn thlawk a, naupang dang khan cho a i maw kha e, cho a i maw kha e an lo tel lo au sup sup mai a ti ve dawn a ni chuanin ṭan an la tak tak a, ṭek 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 ka u a u zawk ang a ko daih mual ṭhel a ṭhel a ni a kha chuan cho a hming a lam tumna lamah a u ko tawp mai a ni. Mosia hi engang taka dang awk nge phei chu kan hriat sak miah lo amaherawhchu dang awk en tih vang hian Mahse, kei chuan ka awih chiah lo. Hma lam zawngah khan sawi a awm si lo va, Pathianin a tir hma te thil dang ti tur khan dang awk si lo va. Aigupta ram lal ina khawsak lai khan chhuan lam engmah sawi bawk si lo. Mahse, tuna taka dang awk em tih te chu a awih awm chiah lo. Mahse, Pathianin kim ti theia chuan ka te lei te tawng theihna tu siam nge a ti a ni. Ka ti danglam thei lutuk a ni tih hi a rawn sawi. Thusawi thiam lo, tunah pawh hian chu chiah mai chu a ni tlat mai. I ka kha tu siam nge? Kan chhuan lam zawng zawng khan ngaihtuah. Mosian chungah chuan ka te, tawng theihna te, tawng zawng zawng pawhin tu siam nge? Tah chuan Mosia chuanin chhuan lam dang an zawng leh a khaih. Pathian hnenah chuan kei zawng ka ni lo ve, midang tir lo erawh ka tlat. Chhuan lam, Pathian hma a chhuan lam reng reng kha fiah zawkin hmun dangah pawh kan la sawi thei ang. Pathianin a phet thlak sak zel a ni. Kan chhuan lam zawng zawng hi pheh thlak thei vek lo a ni. Mahse Pathianin a tih thlak theih loh, tih danglam theih loh a nei ta tlat mai. Chu chu Mosia khanin Ni lo ve, kei chu ni lo ve tih kha. Chutah chiah chuan Pathian Bible in a hrilh dan chuan Exodus ah khan Pathian a thin ur ta. Pathian a thin ur ta. A chhan chu mihring lama kan tin lohna zawng zawng hi chu tih danglam theih vek a ni. Vawinia kan hriat loh hi naktuk a kan hre chawp mai thei bawk a ni. Vawinia kan thiam loh hi naktuk a thiam thei mai mihring kan ni a. Amaherawh chu kha dang zawng zawng kha ti danglam theih vek a nih lai khan theih lo awm a, ni lo fe kan tih chiah chauh hi. Ni lo ve kan tih chuan Pathian a che thei miah tawh lo tlat a ni. Chuvang chuan Pathian hma mi ni lo ve a tih chuan Pathian rilru tin a tu mai. Mosia chungah pawh Pathian a rilru na a ni tih kan hmu. Chumi avang chuan Pathianin kawng dang a dap sak ta ringawt mai. I unaupa a rawn a awm a ni lo mi? Unau pa tak thei zet mai a lo nei ni ngei tur a ni. Tah chuan Pathianin a tawng let chhawngtu atan speaker atan khan a lo hmang ta a, a kohsak ta a, a rawn a chu. Tah chuan a han che dun chho ta zel. Amaherawhchu Pathian remruatna Pathianina a first calling kha a ni reng reng lo kha. Pathian plan, first base plan kha a ni reng reng lo a ni. A first Pathian in a duh dan tak chu amah Mosia ka kha a ni. Aaron a ka ni lo, Mosia ka kha a ni. Tah chuan enge hun lo kal zel kan chhun chuan nge lo awm ta? Israel mipuite rangkachak bawng no lem chibai bu ka hruaitu kha a rawn kha lo ni ta a nih chu. Milem biakna a hruai lut leh tu kha a rawn chu lo ni tlat mai. Chuvang chuan tha awm a lang hi lo tha lo, a lo tha zing tluak lo thin tlat mai ni. Hei ka sawi fo thin a kei chu Pathian min pek lo hi chuan kan tan hnawksak min lo siam thin. Keimahni remhriatna tak maia kan neih te hian harsatna min lo thlen fo thin. Chuvang chuan Bible-a kan en hian thil inthen khup mai a lo awm a, chu chu Pathianin a nei min tih leh keinin nei kan tih hi a lo inang lo thei tlat mai. Thupuan bung hnih te bung thum thu te kan en chuan Laodike kohhran hun hnuhnunga kohhran a nih chu, tunlai khawvel kohhran a nih chu. Chumi chanchin chu min tir a, Laodikei kohhran chuan ka hausa a, engkim ka nei engmah ka tlachham lo a ti a. Kohhran hausak hun lai chu. Mahse Pathian mithmuhah chuan enge Pathian in tinge? Saruak, Pachhia, Mittel, Rethei. Ama inhmuhah chuan hausa, mahse Pathian inhmuhah chuan saruak mai mi rethei a ni. Chu chu hun hnununga kohhran Pathian hmuh dan a ni chu. Kan khawvel hun hman mekah hian kan chan mai. Fimkhur a ngai khawp mai. Engat ti nge helaiah hian a inhan loh tlat mai le? Kan tih chuan Pathian hian a hnen atanga min pek te chauh hi kan neih ah hian min lo chhiar sak thin nia. Chuvang chuanin hei kan chhinchhiah fo ngai che. An zan han sawi tawhin ka hria. Pathianin Abrahama hnenah chuan i fapa, i fapa i neih chhun Isaka kha ka hnenah halral thil hlan a, Moriah tlangah hlan rawh ka ti. Bible kan en leh thin a chiang tak hian a lo sawi ngei tlat a, i fapa i neih chhun tih kher kha Mizo ṭawng hian an let fuh lo mawn chu aw ka tia, sap ṭawng te kan en a a lo ni tho mai. I fapa neih chhun a ti tlat. Pa Abrahama khan a fapa neih chhun a ni lo, Isaka khan Ismaela pawh a nei. Ismaela kha fa upa zawk a si. Mahse, i fa neih chhun zuk ti tlat a, hmuh thelh nge mawn dawn aw ka ti thin. Mahse, ka lo ni lo ve. Pathian chuan a hnen atanga chhuak, a hnen atanga min pek te chauh hi kan nen min lo hrilh, min lo puan sak vang a ni. Ismaela zawng Abrahama leh an nupa finna leh chakna leh thil tihtheihna atanga piang a ni. Isaka zawng amah Pathian hriatpuina leh Pathian thil tihtheihna piang a ni. Chuvang chuan keimahniah hian Isamaela chuan min ti tawp mai tur a ni. Abrahama khan engtin nge tih kha Lalpa Ismaela hi chu I hnenah awm thei sala aw. Fapa an neih loh pawh pawi ti loh Pathianin a pawm dawn phawt chuan a dang neih loh pawh kha mahse Pathianin ni lo ve a hnawl Bawi leh a fapa chu hnawt chhuak tur a ni a ti tlat. Keimahniah hian kan thinlungah hian Ismael chu i paih chhuak ngam ang kan hmangaih em em a ni. Keimahniah hian kan thinlung lamah hian Ismael a piang thin. Chung zawng zawng chu Lalpan a duh thin. Le chung chu a kawng dang tu tam tak hi a awm tih kan han sawi nalh mai ta. Amaherawh chu keimahni lam chhuan lam awm ve thei zawng zawng hi chu Pathianin eng pawh hi Min lo pe chawp mai dawn a ni. Chuvang chuan kawng chi hrang hrangin chhuan lam kan nei thin a, kan kalna tur Pathian rawngbawl chuan khawi nge ka kalna tur ka hre lo tih te. Mahse, hre chiang lo mah la kal mai rawh tih. Khawvela rawngbawl tu ka hre chiang lo ber tura ka ngaih zawk chu Abrahama a ni a, rinna a pa tih lo inhial leh nghal. Hre chiang lo tak a ni. Pathianin a koh lai khan Hebrai bung sawm a chang riat ah kan hmu. Tin, Pathianin a koh lai khan Abrahama chungchangah khan i khaw lama ta leh laichin te hnen ata ram kal entir tute lamah chuan chhuak rawh, kal rawh a ti. An ngaihtuah teh u, huaisen thlak dawn kal rawh intih ringawt kalna tur hriat lo. Sawi chiang miah lo tlat mai. Mahse, tilaiah hian ka la entir tur che tih chiah hi beisei loh chu. Pathianin a la hmuh chawh tir tur a ni ta. Abrahama kal chhuah tir tu chu a la entir tur a khan. A entir tawh sa a ni lo. Keini chu kan kal chhuahna turah chuanin chiang ke kaw ka hriat phawt te, a a ticket man thlenga kan kan chhut chhuah vek te ngai thin te rawh. Mahse, hre chiang lo chung pawhin Lalpan min tirh chuan kan kal chhuak a, tah chuan kan dawng chawp ve zel mai. Sangkha zakua 82 khan. Kan piangthar a, kum tawp lamah Tripura ram bawla kan tia kan chhuak thla a, keini zingah kal pakhat hman awm lo a, tah chuan kan thian pali kan nia, enge kan hriat tawh kan tawng dawn kan hre lo a, tah chuan Kolasib thleng chu motor in kan kal ve a, Kolasib atang chuan Zamuang lampang kawngah, Bairabi kawngah, tlang kawngah chuan ke in kan kal ta a. Keimahni mutbu nen, bag nen, guitar nen mi pali kan kan in ak a. Tah chuan Bairabi ah kan riak thla a, Bairabi atangin Zamuang riak thla, Zamuang atang Tripura ke ngatin ni thum kan pan thla a ni. Rawngbawl tura kan kal kha. Chutiang chuan kan lut ta a. Kan la kal ngai lo ta ram a ni a, mahse kan zut hmu chawp a, rawng kan an bawl ve a, Krismas hmang mai tura kal kan ni a, mahse Tripura ah harsatna kan tawk ta a, min lo man a, Damchhawra ah khuan min an dah reng rawn a, kan thian pali khan kan an tang reng rawn a, Krismas leh New Year te pawh chu hmang thei lovin zel chhuak kan an hmang reng rawn leh a. Chuan kan hmun lampanga thil ti thei deuh lampangin min han chhan chhuak a, min rawn bel chhuak a, chuan Aizawl lamah min han phur chho ta a, engmah kan neih tak lo vang khan mi truck hnungah kan bet chho ta kan thian za ho chuan. Kan thian pali te kha chu, pali kan ni a, pathum te kha chuan kan sim bel khawpin ka hria. Mahse kei chu khang khan Pathian kohna a ni tlat ta mai a, ka awm leh leh thei ta reng reng lo va. Chuan Sangte Zakhua 83 chuan tuma tir leh tuma mumal taka thlah liam hlawh ve lovin missionary tur chuan ipte te reuh te nen chuan an chhuak ve ta. Chu chu bul kan tan ta, cheng 50 chiah ka awm chhuak mai. Helaiah hian chiang taka kalna tur pawh ka nei chuang lo ti ka inhre chiang ve khawp. Mahse, a tla chawpin Lalpan min lo hruai mai a, kan kalna tur thlengin min lo hruai ve zel mai a. Tah chuan kan hun tawng zelin Kan hriatna mawl te atang khan kan mawlpui te te suih tur te kha lo awm ve reng mai a, a tikhan Pathian hruaina in lo thla chawpin a lo awm a, min lo entir tur beisei hian kan lo kal thin. A lo leh ah chuan mi tham tak chuanin talent ka nei lo, engmah thiamna ka nei lo kan ti a. China kan sawi tak ang hian Exodus bung li chang sawmah chuan Mosia chuan thiam Lalpa hnenah Lalpa kei zawng tun hma lamah leh i chhia loh hnena thu i rawn sawi hnuah pawh hian mi tawng hmang thiam ka ni ve lo. Mi tawng ban leh mi tawng mawh ka ni. Talent ka nei lo tih te. Keimahni lampang kan in en a, thiamna leh sawi tur awm lo, Pathian tana sawi tur nei lo a kan inhriat ngawih ngawih nana min chet chhuah tir thei lo tu ni tlat. Mahse, keimahni lampanga thiamna kan neih taka hi a nihna takah chuan Pathian tana thil hnawk ber zawk lo. Pathian tana hnawk ber chu keimahni atanga chhuak lo pawm ve tura kan va ti sek thin zawk hi ni. Kan thiamna leh kan fitna zawng zawng pawh hi Kraws kal tlang lo chuan engmah lutna reng reng a nei chuang lo. Chuan kan thusawi mihring zirtirna atanga thusawi thiamna, tawngkam thiamna zawng zawng pawh hi Kraws a khen beh a nih loh chuanin a hnawksak mai mai zawk a ni. Chuvangin kan thuchah ken thin te pawh hi a thuchah hi a hei bah biakin chhung kan thuchah pawh ni rawh se, heng hi chaw thlarau lam chaw a ni ta a, thlarau lam ei tur chaw a lo ni ta a ni. Chu thlarau lam bang ei tur chaw chu engtin nge kan lo inhlui thin? Thlarau lam chaw chu chhum hmin a ni tur a ni. Tisa chaw hi chhum min lo a i ei chuan i pum ten a ngeih lo thin. Thenkhat phei chu chhum a chhum hauh lo te thla kan inhlui ta mai thin a nih hi biakinn chhungah pawh. Chhum lo chaw te kan inhlei hlui kan tum a, chhum hmin lo chaw te ineitir kan tum a, kan thu ngaithlatute pum a lo na thin a, kan thu ngaithlatuten an nat phah zawk thin a lo nih hi. Chuvang chuan thlarau lam chaw kan tih kan tih hian kan ngaihtuah tel tur chu kan tisa chaw hi engtin nge kan buatsaih thin tih pawh kan ngaihtuah tel tur a ni. I tisa chaw chu ngun takin i chhum hma pawhin i tifai a, i chhum hmin a, a nihna ang hmasa zawng zawng kha a hlau vek tawh a. A nihna hmasa ang zawng zawng, a lo nunna neih zawng zawng kha i chhum lungfai vek tawh a. Chutah hnuah chuan a tharin mihringte tana tlak tlai tur khawpin a rawn danglam tak hnuah ei ngam chauh a ni. Chu chu chaw rawngbawlna ei leh in pawh kan inhlui ta a ni. Chutiang ang chiah chuan thlarau lam chaw pawh hi chhum hmin, thlarau a chhum hmin a ni. Thlarau lam chaw a chhumna hmanrua chu tawngtai a ni. Tawngtaina in i chhum hmin phawt. Tawngtaina a chhum hmin lo. Chaw biakinn chhungah te kan inlui thin. Hei hian ngaithla tam tak ten an tawrh phah zawk hial thin. Chuan keimahnia talent kan nei ve te kan thiamna em em nei pawh chu mihring lam atanga kan kan zir chhuah zawng zawng pawh hi Pathianin a pawm chuang lo. Amah cross kal tlang a nih loh chuan engmah tlak tlain a awm chuang lo. Chuti ni lo se chuan keini India ram ram thim ber te zinga awm kan ni a, Burma ram te pawh ram thim a ni a, mi thiam rual chu kan ngah tawh a ni lo mi. Thiamna hmang leh finna hmanga ram lak tur ni se chuan keini ramah te chuanin a mi thiam kan ngah lutuk ringawt mai. Mizoram kan Bible College te chuan kum tinin BD, MTH, Doctorate degree nei thlengin an chhuah chur chur reng dawn a ni. Chumai la ni lo, India ramah hian Bible College in recognize tak tak ang Bible lang tham pawh 300 chuang a awm tawh. Chung chuan kum tinin mithiam an chhuah chur chur mai dawn a ni chu. Thiamna leh finna hmangte, university chakna hmangtea lak theih ni chiah chuan India ram hi hmanah khan a eng daih tawh ang chu. Kan fin, kan theihna hmanga lak tur ni chiah chuan hmanah khan a eng tawh zawk. Mahse, chutiang a ni lo va, chuvangin thiamna leh finna kan nei loh pawhin Pathian tan kan kal ngam tur a ni. Kan che chu keimahni ah kha engtin nge kan tih a, available, Pathian tana kan inpekna khan pawimawh che. Lalpa hman theih atana kan keimahni kan in kan awm mai te khan a lo tawk thin a ni. Chuvangin keimahni lampanga chhuan lam hi Pathianin a pawm ngai lo a ni. A dawt leh ah chuan hlauhawm leh harsa karah pawh ka lang che. Rawngbawlna a kan harsatna ber chu min lo lawmtute hmun hi kal nuam kan ti tlangpui. Kan ring kan tih let theihna hmun deuh hi chu kal nuam kan ti tlangpui thin. Vawikhat Australia atanga min sawm khan ka rilru a hnuah hian ka rilru ah thil tam tak a lo lut tlat mai. Min rawn sawm a, kan aw rang em em bawk. Kha khan a hnuah ka ngaihtuahna min min siam sak ta tlat mai. Pathian khawngaihna zarah Multiply International Christian Network-ah Apostolic Man-ah kum sawm dawn tawh thlan tling ka lo ni a. Ram 120 a ni. Ram 120 chhung. Africa khawmualpui chhung atangin Kenya ram te leh hmun hrang hrang atangin sawmna hi ka dawng ve thin a. Ka aw ngai lo reng reng, aw mai ngai lo reng reng. Chhuan lam hi ka siam ka siam. Vawiin thlengin a nangni chuan mi dum min ti a, kei chuan mi hang ka ti. Hang ramah khuan rawngbawlna ka la nei miah lo. A chan chu ka chak miah lo keimah chu. Ka chak miah lo. Chu chu Australia ram atanga rawngbawlna tur min sawm khan kan aw thut hnuah khan chu chu ka rilru a lo lang tlat mai. Ka chak lohna lamah chuan chhuan lam tur emaw, a tawngtai ka lo tang ve phawt ang emaw, program dang kan nei emaw a lo awm nup mai. Chakna lampangah kha chuan kan lo aw nghal mai thei zel mai kha. Chu chuanin mihring ina kan duhna tak tak lamah hi chuanin hun te pawh hi kan lo nei reng mai lo nia. Hun ka nei lo kan tih te pawh hi kan lo chak tawk lo vang, kan thinlung kan lo pek tawk lo vang mai mai nia. Thinlung kan pekna tak tak hmunah chuanin a hman loh hi awm tak tak lo. Thalai tam tak pawh a huan hnuai atang pawn an la sik malh malh thei reng tawh a ni, hun an pek ve tak a ni. Rem leh a rem lo pawh a ni. Chuvangin kan rilru awmna lamah hi chuan hun hi kan lo nei hma nei thei khawp mai a ni. Kan neih theih lohna chhan chu kan rilru hian Kha lampang kha a interest lo vang mai lo thin. Chuvang zaninah hian kan chhuan lam zawng zawng hi Pathian hmaah hian chhuan lam tling a ni em tih hi hmasa kan ngaihtuah tur ta a ni. Kan peih lo vang te, kan chak lo vang te, a nawm dawn lo vang kan hriat avang te, hlawhtlin dawn lo kan hriat avang te, A hmachhawp tur a len lutuk avang te a ni. Mahse eng zawng zawng hi a kan huphur ang zawng zawng hian thil hi a lo kal vek reng reng lo. Kan huphur ang hian thil hi a lo awm vek lo. Ke rinna min an pen chiah hian Pathian hi a lo tanpui mai thin a lo ni. Harsa mahsela ka thawk ang, harsa mahsela ka kal ang, harsa mahsela ka ti ang tih te nunah hian Pathian a inpuang thei thin chauh lo. Tih a hma hma hian kan hmu phur a, kan hmu phurna khan keimahni taksa leh kan ngaihtuahna ram min ai khirh a, che thei loin min siam thin a ni. Chuan Pathianin Exodus-a kan hmuh ang khan engtin nge a tih kha? Mihring ka hi tu siam nge ni a, tawng theih lo te, bengmawng te, mit var te, mit del te pawh hi heng zawng zawng hi kan ka, mihring tawng te, heng zawng zawng hi tu siam nge? Pathian a ni lo em mi? Ti kha. Chuvang chuan Pathianin min tirhna hmunah chuan chhuan lam awm lova keimahni kan inpek ngamna kha kan hlawhtlin a tum. Kan sawi tak ang khan a mi kohna zawn chu a inang lo mai thei e. Mahse, Bible chanchin kan chhiar a thil ropui tak kan hriat ve ngei tur chu Bible-ah hian Vandia kan sawi ang mi ropui tam tak hi an awm a. Chuti zingah chuan Pathian inpuan chhuahna i ti ang. Pathian mi hman ropui tak mai chanchin tam tak a awm a. Pathian mi hman ropui tak chanchin ho hi inchhun ngai ang. Bible-a mi ropui zawng zawng, Pathian mi ropui zawng zawng hianin Pathianin a ko, Pathian aw hria, Pathianin a hman, heng ho zawng zawng hian chanchin pakhat inṭawm an nei. Pathianin an inchhungkhur pela an kal chhuah hnuah vek ang. An inchhungkhur pela an kal chhuah hnuah vek Pathian kan ko a, an inchhungkhurah Lalpan a ko. An inchhungkhur pela an chet chhuahnaah chiah Pathian a chetna vek a ni. Chung zawng zawng chu testimony inṭawm an nei. Keini chuan heti lai an lak ngah a, keini chuan neih sa a, chumi chunga chhuah chu kan tum thin a lo ni. Chuvangin zaninah hian Pathian mi kohna, Pathian mi tirhna hi ram tina kal la chanchin tha i hrilh rawh u a tih hi kan chunga mawh a ni tih hi kan hriat nawm leh tha. Zanin a lo kal zawng. zawng te hi kan mawh vek a ni. Kal rawh u a tih avangin. Kal rawh u tih hi kan hmuh a, kan la ngam dawn lo a nih chuanin mal ka sawm ang chu tih pawh kha in tan chuang lo. Kan ta kan ring lut ve miah tur a ni. Thenkhat kan ring lut anga kan ta, thenkhat kan ring lut lo vang a, thenkhat kan chanvo a kan tan, thenkhat kan chanvo lo a kan tan chuan a dik lo. Chuvang chuan malsawm, mal ka sawm ang che anga tih te, heng malsawmna thil tha zawng zawng Pathian thutiam, Pathian ina kan chunga thiltiam kan tih zawng zawng pawh hi hemi pakhata hi kan reject a nih chuan heng pawh hi kan chanvo ni bik chuang lo. Ringtute hian a then hi kan chanvo ah kan duh lai lai kan la lut a, a then hi kan hnawl leh si chuan dik dawn em mi? A sawitu chu pakhat a ni. Ka Lal Isua thu sawi a ni a, chuvang chuan kal rawh u, khawvel zawng chungah kal u la, hnam tin a mi zirtirah te siam u la, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlimah chuan baptisma titu hian, kal rawh u titu hianin he lai mal min sawmna min tiamtu tho kha a ni a, a malsawmna lampang chauh kan chanvo ah kan hui lut ang a, kal rawh u tih lampang hi kan chanvo ah kan hui luh leh ngam si loh chuan, Mi khingbai mai leh mahni hmasial mai nun kan ni a. Chuvangin Pathian thu zawng zawng hi a zavai hian kan tana kan pawm ngam dawn a nih chuan a zavai hian thu awi a ngaih hunah kan awi ang a, kal rawh u tih chuan kan kal ang a, ti rawh u tih hunah chuan kan ti ang. Chu te mai chuan Pathian thu pe hel tam apiang mai hianin Chhuat lam an siam tam mai mai thin lo. Chuvang chuan Pathian thu hi kan hriat tam luat tuk te heng hian awmzia a nei chuang dawn lo a, keimahni chungah hurin mai ni dawn a ni. Nakinah kan tana hurin min thlentu tur mai ni dawn a ni. Kan chungchang hretu-ah hian lei leh van Lalpan a tawng. Nakinah chuan heng ho hian la rawn ding dawn a ni. Lei leh van a kawm kan chungchang hretu ah chuan thuhretu atan a hlauhawm hle a ni. Birukna reng reng a awm dawn reng reng lo. Zanina kan thusawi zawng zawng pawh hi a ka lo hre chiang lo lawm kan ti a. Mahse nakinah chuan kan sawi ngei a ni tih min hriatpui tur hian heng ang kan microphone te, a kan carpet leh kan eng te, kan bang zawng zawng te hian Pathian hmaah hian min la puan sak mai dawn a ni. Kan inchhung bang zawng zawng te khan nakinah chuan Pathian hma min puan sak. Lei leh van thuhretu ah Pathian a lo dah reng mai. Thing leh mau zawng zawng ramhnuai mite hian min la hriat sak dawn si a. Chutah chuan enge chhuan lam kan la neih ngam ang le? Kan mihringpui ten min hmu lo mah sela, lehlamah chuan min hmutu tur hi a lo dah hnem em em mai Lalpa hian. Nakinah chuan henglai kan bang te kan inchung te hian nakinah chuan a khami ni ah khan an rawn sawi ngei alawm an tih hunah chuan eng nge chhuan lam kan neih tak ang le? Inchung chang hretu atan chuan lei leh van a ko Lalpan a ti. Chuvangin a ti ta ni, nunna chu thlang rawh u, in nun theih nan. Vawinia hian Pathianin kan chungchang hre tur hian kil tinah hian a mi leh sa a van tirhkoh te nen min hual reng a ni tih kan hriat a. Chuan a mi tirhna hi kan kal ngam a, hei thalai kan tam dawn hle mai a, tun atang kum 10 kum 10 chuangah phei chuan helaiah hian a za rual teh meuhin thalai rual kan nei dawn a ni. Mahse tuna thalai awm mek, tuna nula tlangval awm mek te hianin engtin nge tunah hianin Pathian rawng kan bawl ve dawn le? Pathian tana kal ngam, Pathian tana inserh hrang ngam pakhat mah pawh ni. Engati nge America ram atang hian Bible College kal te kan chak loh le? Bible College tha ber awmna hmun te hetah chuan in zir chhuahna atana hmun tha berah kan awm tawh a ni lo mi? Burma rama kan awm lai khan engati nge Bible College kha chhungtin in kan kal tir si? Chhung tinin Bible College naupang kan nei vek emaw tih tur khawpin Bible College kal kha kan ngaisang a ni lo mi? Tunah chuan khawnge kan thalai Bible College kal tur te kha an awm tak ni a, Pathian tana inzir a, helai atanga che chhuak ve tur chu khawnge an awm tak si a. kan zirna te kha a lem em mi ta? Helaiah pawh hian a zir thei ni. Tuna thalai te hian hmai hruai ngam phawt chuan next generation chu a va ropui dawn em? He kohhran hian kohhran ropui a lo chhuak ang helai atang hian pastor ropui tak a lo chhuak ang a, America ramah pawh hian pastor ropui tak mai a lo chhuak ang. Mahni ah khan ka sawi tawh eng a tinge lo chhuah theihna chhan tur? Keimahni aia Pathian ram tulna hre chiang leh a practical a experience an awm lo. He khawvel economic system tlak chhiatna chungchangah pawh keini ai hian awm lo. Mikhir leh miluhlul chanchin pawh keini ai hian awm chuang lo. Chuvang chuan keini aia hman tur tak hi Lalpan a nei chuang lo. Heng lai America rama saum leh ching al hming pawh hre lo hi kan ramah hian a hman em em na tur ka hre lo. Lo kal rawh tih pawh lam fuh thei lo. Khatiang ang sa bawk keini chuan khinga kan nu leh pa mi bo mek mai Buddhist an ni emaw Hindu an ni emaw Muslim an ni emaw kan hre chiang lutuk. An khauh leh an harsat nan zawng zawng kan hre vek a ni lo. Engatinge khawiah nge khatiang ang challenge tur atana helaiah Pathian in chan tha pe a, khawngaia kan in lamah teh ang, kan in zir tak tak teh ang ti ngam hi kan awm reng reng lo nia. Tunah hian engtinge nu leh pa te pawh hian rilru kan put dawn le? Kan fate hi Sumpai ringawt mai kan lak chhuah tir dawn a. Bible chuan mi in a khawvel i pum in nei sela, a nun zan chi sela i nge a tan sawt ang. Min tehkhin sak ta a ni. Khawvel pumpui leh he kan nunna pakhat hi min tehkhin a nih chu. Chutah chuan mihring nunna hlut zia rawn sawi ta a ni. Khawvel pumpuia chung leh pai ropuina zawng zawng hi nei mah ila, a neitu bera kha nun chan si ila enge tan chhuak ang ni? He mi nunna neitu tak tak chu Pathian a ni si a, chu aia ngaih pawimawh tur chu kan nei dawn em mi? Aw ka ti thin a, tun ang hian thalai tuna thalai helai awm te ang hian a chance tha hian nei ve teh la chuan aw ka va han chak em. Pu Sawma tih dan tak a mitthi thup khawp a Pathian thu zir ka va chak tak em. Engah nge kei chu zirna atanga ka mitthi ringawt mai kha a ropui lo. Keimah avangin alawm a nakah te amah taksa zawng zawngah khan thisen leh a hliah dam lai reng reng awm lo. Lei let tuin a len let a, a hnungzangah kha lei let tute nan lei let ang mai khan hnungzang te pawh chu keimah avanga hliam ropui tuk tuar a ni lo. Putar Kraws a min tlantu ni lo em ei Lalpa Isua kha. Chutiang thihna chu sawi loh, thisen engzat nge keimahni vang a luang leh Kraws ah khan. Khatiang han en chuan amah avanga mittui tlat khawpa kan tawrhna te engmah a ni lo. Amah avanga mitthi theuh khawpa lehkha kan zir pawh chu engmah a ni chuang hle nen. Chuvang chuanin lutuk hi awm thei dawn lo reng reng. Chutah pawh chu chutiang ang thleng phak i thlen hma hma khan Pathian chuan a duat leh lutuk, min duat leh lutuk. Min thlen tir phal lo, min thiam tir zung zung mai a ni. Min duat lutuk a. A chang hi chuan Chutiang chuan ka infil thin. Lalpa, ka tawrh ve i phal lo hman, i phal hman thin lo a ni. Nu leh nu ten an fa duat lutuk te a, an han ti ve bawk thin a. Mahse, tuar deuh dawn an hriat chuan a, an va tihsak leh an lo nih loh leh an lo va kuah leh an lo va pawm leh thin a. Khatiang khan Lalpa hian min kan hruai ni ang chu. Kan kal thui tak tak hma hian kawng min sial sak leh mai thin. Chuvang chuan Pathian hian keini nu leh pa tena kan fate kan hmangaihna ai nasa hian min lo hmangaih chiang khawp mai. Khawi nge Lalpa i tan chuan han ti teh. Ka retheih phah khawpin ka zir mai a, ka taksa pawn hriat phah mah se ti khawpa a chhiat phah hma hma khan thiam lutuk tak a ni. Mitthi thut khawpin lehkha Pathian tan kan zir teh ang pawh ti a, mit a thih hma hma khan thiam berah an chhuah tir mai. Chu chu a ni. Lehkha thiam lovin ka chhuak a, matric pass chauhin ka chhuak a, kum naupang tein ka chhuak a. Pathian khawngaihna a zarah Pathianin min pe chiang khawp mai. Bachelor of Biblical Study ka zir a, thiam ber zin kan awm a. Exam na Master of Ministry ka zir a, thiam ber zin kan awm a. PhD ka zir a, engmah harsatna ka nei chuang lo. Pathianin min mamawh chuan min pek leh lo harsa miah lo. A intu lo hle a ni tiraw. Mahni ka sawi chuan thingtlang AOB atanga tan kha kan ni. Saptum lam pawh lam fiah hlei thei lo a, naupan lai atanga tan kan ni. Chikhat kan inpuang lo ta a, kan unau hi dang awk vek kan ni. Kei pawh i dang awk vek, dang awk lutuk ka ni. Chu mai a la ni hlei nen lehkha thiam thei pawh kan ni lo. Mahse, Pathianin min ti dang lo. Chu mai ni lo, ka kawngkal reng reng hi chung lam pawh ka en ngai lo. Hnuai lam en a kal meuh thin. Chung lam pawh dak chhuak ve ngai lo. Mi pian danglam tak ka ni. Ka pian zia zawng zawngah pawh danglam vek. Inthlahrung lutuk. Mi pelh pawha kunna kal den den thin, min tian chhuak hmel rah rah thin. Pathianin min buatsaih ta a. Tunah chuan kan kal kan hawi pir lutuk a tluang tih pawh a awm zawk a ni. Ka u fanu in pasal a nei Aizawl ah Republic Veng ah sawn pasal a pasal a pastor a ni a Republic Veng ah sawn an innei a tah chuan mipa chhung hmeichhe chhung te mipa chhung te tikhan thutna hrang kha a awm inchhung kan va lut a mi hmeichhe o kan ni a ka u fanu te khan helam pang side ah kan thu a kan han zai tur kha Print hla hla kha an lek ta far mai a, program nen khan ka u ka bula awm kha min kha khawi mi nge nih bik a khami program seat kha aw a lut tur apiang kawngka bul kawngka puiah khan an lo pek zel kha hei ka hawi tir lutuk a ka hmu reng reng leh nem kei chu. Ka lo hawi pir sang lutuk a, ka lo hmu lo reng reng a, no sem kha a inthlau lutuk tel lo. A hma hawi pawh hawi chhuak ngam lo ka Lalpan kan pianzia pawh min thlak danglam vek. Kan pianzia kan mamawh piang hi min pe vek dawn a ni ringawt mai. Hetiang ang mihring hi kan ingai reng reng chu chu mi dang awm ka ni bawk. Mahse, a duh chuan kan pian zia kan hawi her thlengin min ti danglam vek mai dawn a ni Lalpa hian. Khawvelah hian a ram zawh nan chuan ui reng reng a nei lo a ni tih kan hre. Chuan lehkha thiam theih loh, engmah tawng thiam loh, engmah hi Pathian hmain chhuan loh awm lo reng reng. Retheih leh hausak ni sela, hausak sa a min tirh hi duh lo reng reng. Amah neih ring tur zawkin lawm min duh zawk ni. Kan neih ring tur ni loin amah neih ring turin min duh. Chuvang chuan hausak sa kha a tan chuan hnawksak zawk daih. Chuti ni chuan keini hian enge chuan lam kan neih ta? Hawi ngaihtuah chiang ang. Thil tak tak hi Pathian tan hian tih i tum ve tan ang u. Kan fate ah pawh, keimahni nunah pawh i phul liam mai mai tawh lo. Thil tak tak hi ti ang. Chutiang Pathian lawm zawng a lo ni ang a, chutah chuan kan Pathian a lawm ang. Vawinia hian helai min hruai thlatu chuan helai ramah hian eng emaw tak chuan chhan a nei ang tih hi ring nawn lem. Hun kal tawh zawng zawng chu hun kal tawh a ni, kan sawi ang kha. Hun kal tawh avang khan i nun kha vawikhat mah tibuai tawh suh. I rilru natna pawh a lo awm mai thei e, mahse Pathian chuan tun hi a duh a ni. Tun hi a duh a, tun nun atang hian. Pathian tana i nun phawt chuan i hun kal tawh leh kan sulhnu zawng zawng sulhnu chhia thlengin a chhui ve ngai lo. Kan sulhnu chhui chhui hian a buai hman tawh lo. Kan hma lama min hruai dan tur leh min tanpui dan tur hian a nun a tibuai zawk kan Pathian in. Kan sulhnu chhui tur hian a hman ve lo. Setana erawh chu khang zawng zawng kha a hna anih vangin sulhnu chhui ringawt hnungah hian min rawn um nuam nuam thin Setana chu. Kan hnung a tlan nuam nuam bak hi thei lo. Chuvang chuan he tilaiah hian i hun kal tawh ai tlin lohna te min a rawn sawi nih pawn khang chu pass a ni, kal tawh a ni tih kha lo hrilh mai ang che. Chutiang mi chu ni e tih pawn ni e, mahse kha chu pass lai a ni. Chu chu hun kal tawh a ni e. Chuvang chu khalai zawng zawng kha I nun tihbuai nan leh vawiin nia i hma lam panna tur atana chhuan lam leh ti tawptu, ti thuanawptu atan hman tir phal suh ang che. Vawiin ni atanga rilru thar nen i awm phawt chuan Pathianin tanpui ang che. Anin a ti chak ang che a, anin a chawimawi ang che a, anin i hma a hruai ang. Chutah chuanin thil i hmu ang a, I hriat ngai lo. Jeremia buk thum chang thumah chuan, buk 33 chang thumah chuanin min au la ka chhang ang che. Thil rin thup leh thil ropui i hriat ngai loh te chu ka entir ang che. Chuvang chuan Pathian hian inthup hai chhuah, nangmah tana ropui lutuk hai chhuah hi a duh a ni tih hi i hre thar leh ang u. Chuvangin Pathian hnung zui a, Pathian tana che chhuak ngam tur hian zanah hian thinlungin decision siam tak deuh ang u tih hi ka rawn sawm duh chu a ni. Lalpan a thu kan zat tan malsawm rawh se. Amen.